tuna start question number somre le pangana kan kalang Zawhturin member zom tak K Laldawngliana lo somang. Speaker Kalome General Administration Department Chungchang kan Chief Minister zom tak Chhanna tan start question somriat pangana ka Zawhna te chu pakhatna Chief Minister special package hi beneficiary pakhata cheng engzat nge pek tum mani panhina engtianga dil tur nge pathumna amotur thanda min sil thayem palina mi engzat in nge dil to pangana mutur selek anom toem parukna engzat nge selek anni pasarina Chief Minister special package atana sum da zong song zat min sil thayem kalome Chhanna General Administration Department Zawttu Chief Minister ni K Laldawngliana somang. Speaker Zawhna na Chhanna chu beneficiary pakhata nuai khat ai tamlo pek tu mani bina engtia dil tur nge ti chu online application download tur ani a concern this year submit tur ani amotu tur thanda min fil thayem ti Chhanna chu application submit hi a concerned department in screening anlo ne yanga din chua poi tur nge ya an riat te an thangang mieng zat in nge dil to ti Chhanna chu mi sing ni sang ko zali pathumin an dil to ani mutu select anom to em ti hi tu na chuan final alani lova select mek ani engzang nge select an ni to ti pokha tu na ka Chhanna khan sang hal maya tin sum da zat hi crore som ni ani e Zawhbelhna Zawhturin Zawhna nei tu K Laldawngliana lo somang. Speaker Kalome ka Zawhbelhna pakhatna chu CM le Minister te hian motor engzat chungi an koltak apanhina chuan Chief Minister Advisor to CM te staff engzat nge an koltaka anmani kol theih kum khat chungin sarkarin cheng engzat nge an sen anmani an kol nan Speaker Kalome Le Chhanna GAD Minister lo somang. Advisor to the Chief Minister tele kan Minister te hian motor pakhat le spare pakhat theu kan kolani chu kan kol zat ania pakhat anti hian a spare hi a omve angaya a spare omlo chuan tu main an kol ngai lo ni ten a sen so zat chu ti mai chuan ka soi thei lo